Heta inbual la mai lo. Inthlan a rawn ding thla lai tah ngawi reng inbual dan mai lo hei tah pawh hian a inbual thei a eh aw ka lo en ve mai ka rilru ṭam tlat. Thlalak dawn vangin ania nakin an dah tha dawn. Lai hi lai hi hrulh erawh. Hei ha. Nu a coconut te kha coconut te. Nu hei tah hian ka Reaction te pawh kha la nei si la ei lo. Nu reaction kha a ei lai kha dang u. makpa te an ni ve deuh tho a, chuvang chuan an hnenah khan lawm thu kan sawi a. Aw, chuan a point hnihna chuan hei a makpa te kan hria a, kan u te hi kan u te nupa hian van nei khawpin ka hria a, Pathian malsawmna an dawng nasa em a, makpa fel tak tak an nei a, hei an fanu te pasal te hian an hmangaihzia Nachina ka sawi ang tho khan a unau ten an hmangaih zia ka sawi ang tho khan an hmangaih em em a, tuna a dam loh tun ni lo a hma a Aizawl an va awm te pawh khanin an lan tir a ni. Hei a bik takin a bik tak han ti ila anmahni pawh ka rawn sawi diat diat dawn tho a, Aizawla Pu BK-a te Pu Biakkima hei Mauhuni pasal tam tak chu an inhriang a, Te an lo awm hlauh a, keini chhungkua hian kan sawr em em. Leh tur rawh se, Lalpan kan sawi malsawm rawh se. Hla thlang ve la. Aw tha. Ui i sawi rei lo lutuk ka la dawn chiah ang. Ka ui lutuk. Ka lo hre chhuak. Maia a thih dawn hma zan ni min. Nimin zan khan lungchhiatna a lo kal thin a, ama erawh chu a hma atang hian ama hmuh a tap duh si lo hi kan sawi ve lawk ange, in zingah sawi ka chak ve a ni. Kha leh paper ah khan a chanchin te chu rawn sawi tawh mah sela in zingah hian pangchang takin min tawngtai puitu zawng zawng leh thil pek nen ei leh in a ei thei mahna ti a Malsawmna tam tak kan dawnah hian han sawi loh kha ka ui ve a ni. Tichuan, nizan hmasa khan Pathian thil tih theihna a lo thleng a. Tichuan hei i bulah ka tap ngai lo va, i i hriat loh hlanin ka tap thin a. Chuan i bulah chuan Lalpa hian ka mittui a hru bul a, tichuan kan tap ngai lo va kan fate nen e han kan enkawl ang angin kan enkawl ve bawrh bawrh a, tin doctor te nurse te duh hun hunah kan message te a chuan kan han rawn a, min enkawlnaah hian vuina tur kan hre lo va, an chungah hian lawmthu sawi sen loh hi kan va bawk a ni. Tichuan hmanzanah chuan min han en ta a, kan en reng a, ka hmangaih che, min hmangaih tu ka hmangaih che ka ti mawlh mawlh mai a, ka en chim loh ka hmangaih englai mah ka en chim loh, khawi hmunah pawh kan kal dun loh chuan kal kan in Engtin nge ka tih dawn? Kan inriahsan phal lo kan tih nge tak khan a sawi fiah a sawi fiah deuh berin ka ring a. Tah chuan i hei i mit hmuah nge hian ka mittui hi a hul zo tawh lo kan tap ange tiin thil tam tak kan chah ta a. Tichuan kan chah mawlh mawlh a tam tak kha A hnenah hian ka chah a, ani pawh khan chutiang khatiangin min ngaihtuah suh, nangmah an duat ang chiah che hian mite kal tlang te leh tu leh fate an nupui pasal ten an duat ang che hian min ngaihtuah suh, nangmah an duat ang che hian Pathian khawngaihna zarah min duat ve dawn a ni, min ngaihtuah reng reng suh. A tiin kan chah ta a. Chuan chu chuan zing khua a lo var a, in chungah kan kal ta a. Chuan in chungah chuan ṭah chhuak em em, ṭah nuam em em mai hian ka han ṭap ta a. Mite hmuh lovah khan ka han ṭap ru leh ta a ni. Tichuan kan ṭap ru zo chu ka lung ka lung a leng em em a, i insak te a hnuai atanga a vel zawng zawng Kan sak ni ah te, kan rel ni ah te, kan thiah ni te kan ngaihtuah a, chuan kan rel ni ah hian saw lai ban kil ber kan room ban kil ber saw ah kan phun dawn a, tichuan kan chhungkua a bulah kan thut thap a, chuan Pathian hnenah a hlan a, tichuan he in hi hmangaihna in lo ni rawh se tih hi kan rilru ah hian a lian ber kha ni ta kan puitling theih chuan tih kha. kan rilru hian a lian ber a. Chuvang chuan hmangaihna in kan lo ti fo kha. Tukina ka rilru a lo kal leh chu hmangaihna in ka lo kan lo tih fo kha a lo thiang ka lo mawn le. Hei hmangaihtu tam tak i nei a, a va ropui tehlul em? Hmangaihna in kan tih ah khan hmangaihna hmangaihna vangin heti zo zai mai in lo kal ta hi a ropui ka ti a, Lalpa hian kan tawngka kha a lo hmang chauh ka lo ni. Chuvang chuan mak hi ka ti hle a ni. Tichuan a hnuk a chat tep a, a hnuk chat tep ti ila a rilru hi a buai lo reng reng, a fing em em a, fing em em a a boral kha a lainat awm em em bawk a ni. Tichuan kan han in en leh ta a, a ka tap zawih zawih ka tap nasa khawp mai a, min en reng a, min melh reng, min en reng mai a, a mit te hi fim em em ringawt mah deuh mai a ni. Heti taka cancer natna leh lung natna in a chim pawh a tianga a hmel hmuh tlak a Lalpan min la pe hi a ropui ka ti a, Lalpa hnathawh ropui zia hi fak lo thei ni lo hian kan ka inhria ka ti khan ka chapo ni ang tih erawh chu ka hrethiam lo va. Chuvang chuan tichuan min en reng a i bulah hian ka tap dawn ka ti a, chuan kan tap ta a, chuan kan han in en a. Khatia thei leh thei lo khan a biang ka han si a, kan kuah ta a, ka hmangaih che, kan hmangaih che, hmangaih tu i hmangah em? Engtin nge ka tih zo zai ang? Lalpa hnenah hmangaih tu zawng zawng hi i hlan ang aw tih kha ka kan tawng ka tawngka ah khan a lo chhuak ta a, tap chungin tichuan i mal min rawn sawm rawh le. Ka ti a, kan inkuah a, ka lu a khawih a, Lalpan mal min amah kal tlangin mal min rawn sawm ta a. Tichuan, tikhan min han sawm tak hnuah chuan Lalpa hnenah mal Lalpan mal min sawm tir a, he ka kut hi Lalpan a hmang ta a, mal kan han sawm mal kan sawm ve thung ta a. Tichuan, chumi zawhah chuan Min en reng a, kan in en reng a, kan in en ning lo khawp mai a. Chumi zawhah chuan zawl tein a thaw kha a kha telh telh a, a kha telh telh kha a tawpah chuan an mai mit chhing ta a. Min en peih tawh lo a ni maw ka ti a, tichuan khami zawh khan a hnuk a chak ta a. Amaherawh chu Hei Lalpa hmangaihna thuk zia, a ropui zia tikhan hahdam takin tunah chuan an mu ta a, Lalpan a ti dam ta tiin ka fate nena a damna thu an rawn puang hi ropui ka ti a, ka dam loh hi an hlau, kan hlau a chuan a dam tiin Lalpa hnenah khatia khan kan sawi hmaih lawk. Lalpa hnenah Fate tikhan kan inkokhawm a, Lalpa hnenah i hlan mai ang u kan ti a, kan hlan ta mal kan insawm zawh chuan a la thawk kha a hahthlak em em a ni. Chuan Lalpa hnenah i hlan thiam, i hlan thiam, i hlan thiam, i hlan thiam kan inti a, chuan Lalpa hnenah kan hlan ta a, tichuan kan han hlan takah chuan tihian i inhmaah pawh mittui tla lova Lalpan min siam hi Rina hi si Lalrinthanga Lalpan a nunna Nunna Lal lukhum a khum tir avangin Lal Isua hming chu fakin awm rawh se. Tichuan nunna Lal lukhum a khum a, a dam ta. A va ropui em. Amaherawh chu keimah ber hi khatiang khan lei lam kha ka rawn thlir thin a, lei lam ka thlir chuan ka kun leh ngawih ngawih thin. Chuan ka faten a nachinah pawh a nu Dam tawh rawh, dam tawh rawh min ti ta a zawk a, tichuan Lalpan a ti dam a. Te nachinah pawh khan tawng hriat loh helaiah in lo sak in insawlaiah kan lo zawm ve a, a bulah sak kha a ngai ve tlat a ni. A ropui hi ka ti a, Lalpa hmangaihna liau liau a ni tih hi a lang chiang em em a. Chuvang chuan helaia lo kal zawng zawng te pawhin nia Min hmangaih a, lo kal zawng zawng te a invai mai hian a riak thei thei te hla deuh atanga lo kal te pawh a vaiin kan sawi pawp mai ni kha. A te te a khaw te te a ka sawi chuan kei chu rilru ka nei tlem a, ka sawi hmaih thei a ni. Chuvang chu invaiin. A riak thei thei ten he kan khawharna hi min hmangaih ta sa sa a, a riah te pawh han riak thei ula ka va duh tehlul em, in vai mai hian a thei ngang lo te pawh rawng khawlhna vangin awm thei a, min han riahpui ula lam vuai vuai loin Lalpa hming hi han fak ho leh hram ila ka va ti tehlul em, in va thlak hlelh awm tehlul em tih kha kan hriatin helaia tualchhung te pawh tha leh zung tam tak A intha leh zung tawngtaina nen theihtawp a inchhuah avanga si Lalrinthanga ka pasal duh tak hi in tawngtaina avangin a a dam a, chhungkua a tu leh fa u leh nau te pawh kan lo dam ta nih chu a va ropui tehlul em. Chuvang chuan vawiin niah te kan hun kal zel turah te tumah insum lo ang u. Kan pa hian a bang an chuan tawngtai ru tawngtai ru a ti a, min ko khawm a ti khan a awm awm kha. Hei kan mak papiak hi tawngtai mi a ni bawk a, tichuan mak papiak a ho hian kan tawngtai a nat a nat chungah pawh Lalpa khawngaihna avangin tawng hriat loh hi kipui Pathian khawngaihna dah kan sak chang a awm a ni. Tichuan kan lo haw tukah inrinni kan lo haw a, kan lo haw tukah kan pastor hi hei kan pastor Mualthuam bial pastor a rawn leng thla a, tawngtaina an hmang a, ani hian min ngaihtuah bawk a, a rawn chhuk vat a, min ngaihtuah vek a nia invaiin kan ti bik ringawt a, ka ti bik duh bik lo. Aw, tichuan Pathian nizanah khan tawngtaina a rawn hmang a, a ruang bulah tawng hriat loh nasa deuh mai a, tawng hriat loh a kan han na na tuar ni mahsela a dam sawng sawng ang tih hi a rinawm a ni tih kha a ropui ka ti a, ka puang chhuak lo phal lo a, kan puang chhuak a nih chu a ho hian tawng hriat loh te kan sa chen pawhin nia te pawh Theihtawp chhuah kan vai mai hian thlarau lam hla nen, thu leh hla nen tawngtaina ka hmang duh tih pawh tho u. Jehovah Jireh, Lalpan a ngaihtuah ang che tih ang khan i helai hmunah hian Lalpan kan ta a ni bik lo, Lalpa ta a ni tih hi kan hriat theuh atan khan ka duh hle a ni. Tichuan ngawi rawh, Jehovah Jireh kan tih ah khan i hriat hmaih ka la nek a, ui hun ka hmang rei lutuk ang tih ka lo tia, a eng eng emaw chenah sawi tur hi a tam ve tlat a ni. Kan hun hi a sei ve em a ni. A dik tak chuan a pension a sang dih sawm pakua ah a pension hnu lawkah lungnatna ha ti tik a nia. Tichuan kan enkawl char char a, lung a lung pawh hi Pu Lawnsi hnenah kan la in check up char char nia. Chuti chung chuan mahni lawkah January ni ni 18 ah kan kal a, January ni rukah a tluk alh a. Tichuan kan inluah kha kan sawi leh lawk ang a, a rei loh zia chu mihring tak hian Lalpan min tuar tir ta se engtin tak awm ang maw? Ramhnuaiah ka tlan ka ring, ka kun ring, min um zui rih in ka ring, chuti khawp chu a ni. Awm lo maw? I sang ding i ah el zawng ang in tih ka ring zawk. Lalpan min awmpui tlat mahse a va ropui em? Kan theih na ni lo, in tawngtai na ni. Min tawngtai pui na kha ni. Tichuan kan inluah dan kha kan sawi lawk anga November ni 15 ah in kan luah a. Chuan January ni 18 ah Aizawl kan kal a, kan awm char char a, inzui hming khan kan lo haw ta a ni a. Chuan thla khat leh heta kan lo haw, kan lo haw nen chhiar ta ila, thla khat leh ni ruk a ti ngem aw, chiah chiah vel a niang pa ho a kan luah chu chu ni. A, kan chungah enge khatiang lo thleng kha min tawngtai pui lo ta ula, kan rum nasat dan chu in tha deuh ti hian A tu leh fate a hmangaihna avanga hahthi kul a thei tawp chhuah a, a tin a hmanna ah tihian tha leh zawng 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 sawr chhuakin a tu leh fate a hmangaihna avangin in tha em em min han din sak te hi a va ropui tehlul em, ka fak lo thei bik lo ni, mahni pasal te pawh ni sela a ropui hi ka ti a, tichuan amah erawh chu hriatthiam erawh a har duh khawp mai. Hriatthiam hi a har ka ti leh kan ti leh phut thin a ni. Chu chuan min vel nasa ve em em a ni hrehawm hi kan ti. Aw ka ti a, pindan hi kan pindan tal hi chu lian ve deuh se, pindan lian deuh hi chu nuam a, lehkha han ziahna tur te ti hian a awm a, dawhkan te nei a, thutna nuam deuh te han dah hi a chak ve a ni. Tichuan tia a boral tirh te, a boral nizanah te pawh a ni a, pindan lian deuh i duh a. Tichuan pindan lian deuh kan tian Lalpan Lalpa khawngaihna zarah tihian a malsawmna kan dawna zarah kan han nei a, min kalsan dawn a ni maw? Keimah chuan ka luah seng lo asin, mahni luah chi pawh a ni lo ka ti a, ka ṭah hla a tam a tam phah khawp mai. Chuvang chuan ka lungngai a ni. Lei lam thlir chuan ka lungngai ngawih ngawih a, van lam thlir erawh chuan Lalpan a mo thianghlim ni turin a lo seng ta a ni tih hi a lang chiang a. Chuvang chuan a mo thianghlim a mo ni-ah chuan kei pawh hi hmanlai chuan pasal kan neih chuan pasal ka neih ni-ah pawh kawr var leh puan chei hi ka sin a ni. Chuvang chuan kan pa mo thianghlim ni turin vanah Lalpan a hruai chho tawh a, Lalisua thuamin lei thuam a inthuam tawh lovin van lam thuamin a inthuam tawh si a. Chuvang chuan keini pawh kan fate nen kawr var leh i pa lawi chhohna ni a nih chuan kawr var leh puan chei hi i sin theuh ang u kan tia, inngaihdan turah chuan a thenah chuan zahthlak ve deuh a ni. Mihring tak chuan mahse puan chei leh Hei hi pasal ka neih pawh kan pa nena kan inneih pawh ka inthuamna a nih tlat avei ka ha lo thei lo a ni. Chuvang chuan min lo en vel thiam kha kan duh em em bawk a ni tih kha kan sawi ti chuan ih aw sawi tur tha tak tak kha a chang chuan ka theih hmel hle a ni chu. Ka rilru kha a rawn kal thut thut a, min min rum thaihtu hi lo kal thin a ni. Min rum thaihtu hi a tam tak tak a kan nat leh kan nat inkarah Chuan a natna khan sawi kan leh lawk ang e. I tichuan hei cancer hnu hma kan hmu an rawn ti ta a, a ringna a thlukna khan helai hi a belh a, khilai thuthlung zika in bulah khian an en ve khan an tho phut khan a ring kha a tlu palh a, a vir lawk hian ti mai a luhai kha a tluk avang khan kal phei kha kan ni ta a. Chuan lunglei lamah kal ang kan tia mahse kal lo chuan x-ray te kan la anga kan tia kan pa te ho in Aizawl lamah ni se an tia kan en entir a kan lut chhuk ta tawlh tawlh a kan han x-ray nah khan cancer hnu hma kan hmu an ti a, cancer hnu hma an hmuh takah chuan tikhan Kan lut chho zel a, Pu Rama, Pu Nghaka nge aw kan rawn ta, mahse Pu Nghaka ni, Pu Nghaka, aw Pu Nghaka kan rawn hmasa ber a, a dawtah Margareti an ti a, Margareti tang khan tikhan min refer zel a, cancer hnu hma chauh a la ni a, chuan Margareti te kan han entir leh a, chuan Pu Zothana min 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 refer leh a, tah chuan a chuak khan chu en ta a, e sirinin an ti la an en ta a, khati khan a a nasat dan te leh eng a awm dan zawng zawng te kha chiang deuhin an han en a, chulaiah chuan natna hi a lo iai theih khawp mai a, aw TB han ni loh se aw. TB tal han ni se tih hi kan rilruah hian a lian em em mai a ni. Ka rilruah hian a lian lutuk. Mahse, a lo ni si lo. Tikhan kan lut thuk telh telh a, kan lut thuk telh telh a, heti hi kan ni ta a ni. Chuvang chuan a sun te pawh kan lo sun lawk sun lawk lo ta ila, thihna kher kher hi chu mite pawh han hler thin mah ila, ka tuar zo lo ang tih erawh ka ring em em a ni. Chuvang chuan in mi hmangaihna avangin tihian lam thei. A Lalpa hming fak a, a thih lui kam a, Zaia hming fak a, a chawimawi thei a, Lalpan min siam hi, a Lal Isua hming chu fakin awm leh rawh se. Amen. Hallelujah. Amen. Ropuina zawng zawng Lalpan nei vek sela, ropuina zawng zawng hi a he inchhungah leh a kan vai thinlungah hian Lal Isua hi lo ropui ber rawh se. A tih kha tawk mai rawh se, ka rawn sawi tlalh nek nuk mai thei a ni. Ka in chak a te hi. nge. Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa i fak ka siamtu chuan Min lo kiang ro ka chhan damtu ti a lo sawi thin ang khan he kan buaina ram zawng zawng te nangmah hnena chawl phei tura kan inbuatsaih hi van pawimawh teh Zaninah pawh Lalpa ka Pathian he kan buaina te ching fel tur hi nangmah lo chu kan mamawh lo a ni. Lalpa ka Pathian nang min hmangaihtu. Aw zaninah hian Lalpa i thlarau vai mite nangmah nen thuam kan duh a. Hun bulah pawh Lalpa i hnenah kan han inhlan tawh a. Hallelujah Amen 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 Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Lalpa i ropuina nangmah leh nangmah rawn buang ang che Thihna vanga Lalpa lungngai kai kun mek te Lalpa ka Pathian nangmah an lo thlamuan la Lanu sawma nang te Lalpa Aw thlamuantu Thlarau Thianghlim chu a lo tanpui ka thlamuan ang che. Lalpa ka Pathian ka hnenah lo sawi hlan ka nei ta. Hallelujah zaninah hian Lalpa i hnenah kan rawn inhlan che e. Lalpa ka Pathian. Aw hallelujah he khawtlang leh kohhran ho te kan zavai a he mi hmun a lo kal khawm te pawh Lalpa Ani Thlarauva nuna kan awm theih nan kan hnenah hian lo cheng ang che. I fathla kan sak a, nangmah leh nangmah aw i chawi mawi a. I thu thianghlim te leh Lalpa nangmah kan hmangaihna zawng zawng te pawh kan an sawi thin a, chungah te pawh chawi lo in chawi mawi thin a, kan hriatin kan lawm in a lawm thu kan inchhung. Amen, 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah Amen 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 Hosanna Amen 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 Hallelujah Amen Lalpa in tum chawp kan Pathian i ni a zanina pawh Lalpa ka Pathian aw lungngai a kai kun te pawh i thlarau in nangmah kan thuam a Hallelujah Lalpa thihna in a kut anan a chhung leh khat a nupui fanau te u leh nau ama uitute zawng. zawng pawh thlarauin Lalpa lo thuam ta mang che. He ni hmunah hian Lalpa nangmah la hmu lo te pawh hmu thei turin he tihna chhanah hian thlarauin thu lo siam che. He hun kan hman te Lalpa a bul atanga tawp thleng a nangman harsatna te buaina lutuk te tawk lova nangman min awmpui avang hian kan lawm i hnenah lawmthu kan rawn sawi. Kan engkim Ti thei tan ropui nan nangmah min hmansak tur che in min chhandamtu kan Pathian nei chhun Lalpa Isu i hnenah lawmthu thusawi chhun kan rawn dil a che. Amen. Khi tikhian khi ta khi kawngpui kha an ta maw tihian hei kawngpui bulah chiah a awm. Ti maw?